chỉ bay ule chicken chowmin karon siam dona arsa hi a om ti ka mang dona hi kapol turte carrot capsicum apa ngaya ne hi asen chi chuan bean purun sen hi po hi ro sei ve dewin ka chana purun var hi sin te ten ka chana artui pum khat chi thing marcha cornflour chaw hi ka chum sa ania arsa hianin chi thing marcha artui pum khat chon heta hian cornflour hi ka tel boka kan arsa siam tur atam le atlem dana zer khanin cornflour te artui te hi chu kan tel me anga ti hian ka china nga minute som atanga som panga kan lo che anga man mo de uchan ti po hian kan ngal thei thawani vinegar thirfian te khat chili sauce thirfian te khat soy sauce thirfian te khat oyster sauce tablespoon khat tel hi tam ve de ulek kaleya arsa hi minute som panga kan chia to a kan lo kang to ang tel po he lo lum ve to a arsa hi pante te kan chan wang khanin amin har don lawa gesi ti hianin amidia ma ka da a ain bel bom ve do ka thak nem dewa sahi chu kan du du ang khanin kan chan ne anga sei zong te phek zong de te po khanin kan rem chan ang khan apiat te po du tiat tiat khanin ma ni du ang khanin chan nei turania gesi ti hianin amidia ma khanin ala da reng ani nei hi asang de kan ti ni chuanin kan da niamanga khate ang khanin niam dewa kan sia ni chang kan da sang dewa nga hian minute som don ka lo chuang to aksa hi ka en chinanga anem to hi amin to a gesi ka da sima ni ka lo thot chakang hemi te la vek hian ka kang le ngal dona prun var chan sin tel hi aphuan boka artui kan na ani wang kha nia chuan hemi a hianin prun sen ka thlak photanga carrot hi ka thak ngal le do mai don ani carrot ka thaka gesi amidia ma ka da a kan lo chok nem ve de hle kanga carrot hi ti hian minute khat vel ka chuang to a ta hian bean chuan capsicum a hring le a sen kha hi po hi cho re ngai lawa minute ni don vel kan chuang anga ti hian hemi a hianin
thing marcha le chicken powder chi chuan hetah hianin sauce katela arong hi atak deuh hlek kan duh chuan soya sauce kha kan tel bel mai dawn ani cornflour tablespoon hniah hian tuino khat chaw polanga ta hian tuino khat ka lei bel le a hi ka lo chuang so ve anga lo so ve to hetah hianin arsa tui kan duh tam deuh ani chuan kan lei hnem deuh mai anga chaw kan chhum sa kha a aldan te thak dan te kha kan tem anga tui kan duh zat kha kan lei anga tui kha no hnih ka leia hian adu ai hianin a khal deuh hlek a tuilum ka lei bel le dawna tuilum no chan ve a tui hi ti hian a daih hunah khan a khal le dawna purun sen hnah sei ve deuh hlek hian ka chana katela alo so tha to a gas ka off a thain ti zong te ni chuan in lo siam ve dawn ania ka channel min lo thlir saka wangin ka lo me